Ole, tuna chuan cái cột thui suy dan kan thlir hawang o. Top thing video hi lo en ula in ti ve thai ngai ha kan ding thla tani. Tlang som palia kan danga. Hi som palia kan da do ni tlang hi. Khol thui ni pangin khat la chan ve a kan chin chi anga chuan kan te phenga lang hi som palia kan dang. Chuan hemi kan thui zo tu hi side khat atanga kan thui chuan atam don lu tuka chu bang chuan a za ve kan thui anga a za ve hi te kan thui anga hemi a chuang zonga hi a le lampanga kan thui ve thungang ani lo chuan side khat atanga atam lu tuk chuan ke kora het emo engemaw tik lo kha awm ma bika chu bang chuan ti hian kan thui le thlapang a le lam in mo kan thui ton ani chu a kholi ta chu a beng ching emo beng ching lo emo mai kha ka off tu si lo wa i o soi tu min tu khan am nge ni e ko oi soi thin khom mai tong ring lo wa chu bang ne mai te kan han mai po hen du ang na ring ang mo ka sa chung lo ni video han siam hi ka sa khak du du ka chen kan thuya hemi kan chin che hi eng chen nge ti kha kan chin che do ni point khat point ni point thum la chung o ma khami point thum la chung o ma kha a le lampanga hian kan thui ve do ni hian kan chin che lenga extra tur khamo hei tlang tur ni ka mak na hi tlang tur ni point thum ha kan tenga kan chin che lenga mo ti kan thui ni tur kan chin che hnuwa en vang heti lai a in lamar na to kan ti china khan kan le mai do ni ti lai hi nget vin je di me ti chu thia tur ne a thina in som na lai kha chu bang chuanin nget vin kan ti tur ni a pin mai tur ni lo ti khan ai sok ta a sâu lệ ta cần triệt đón thì hi hả với cắt tiền phụ chân này tên bỏ phụ mấy thế này thì khả năng bỏ phụ mấy thế à với cắt sai cắt cần tiền cần tiền ngã trả lại chân à để làm bằng ạ no tiền cần hành động à hay bị ắt thủy nó hi đinh làm bằng ạ ổn hiền à phụ được lang phụ hay đinh hạ mấy này cái tiền khẩn chuan hi cần nốt bật lệ với cái ngà isirin cần nốt bật lệ với cái ngà chứ mình cần nốt bật nụ chuan cần truy lẹng mà sẽ cái chút hiền cất truy Macedon chuan thui zo hnuwa ka not pat leh chauh dawn ni duh chuan lo pat lawk thei a kha chu a thui tu thu thluh na ni mai chu te tih ke ngei tur ti chuang chuang lo ni ka thui anga ka thui lai hi kan ti lang lo lo nge kha a thui zui dan ke ko thui zui dan ni side khat atanga lak treu in chi chan ve te chu poi lo pa in chi khat le chan ve ti ang vel em te hi chu lak lo tu side le lam a thui ton khan a mawi duh pi ka ni chu kha kan lo se lo palang yo te anga han ti hi kan ni chi chan ve deuh anga chenam te tan hian beng cheng ti hlau deuh thina mol fe te pom lo ti mai them nia a poi chung lo kan chong deuh long tong an nek sa pe chung ka chong ring view mi thini angai na chen kha om te ta kanga ka en le thina a zoi thei nó dum ko hi tin ka chong hi lo fia bak lo bok si kan wi kha sang ring ko ba thil lam ha lo fia tok lo thina ngang le tu ga la yang chi te ko mitin mamo ane ki ko tan te ready me thi tam view ma se la ready me thi kan sai se ni lo bang fit chi ngai tap la ready me fit lo ha the ho chu mi van nei top kho kan ni mai kan sai sa ron thui ni ta lo na chi thui si te kong ti len te kong kan tok che atak tok lo akelam pang tok lo han ni deuh fu chu bang chen ma ni fit mai the kha ni bang in mo poisa han chen sen bung bunga lo khan ma ni to de la thil pakhat alo ni a chen atlang hi som pare ti te tur khan ni a
kan te a he inchi sari mo inchi sari dang chu a le lampang hi nia a pum chi khan inchi som pali ani don ti na ni chu kha tok phot ma se